voina chuan beginner department ten Zirlai somni pahni na ISUA le LAZARA ti kan zir do na ni cholni ma sa kan Zirlai kha illa sha em enge ni kha ISUA le mari le marthi ti kan zirani kha ti ru mari le marthi te unaw chanchin ani a khoi khwa nge anom kha bethani khwa a ani an unaw pa kha amhingin la sha em LAZARA ani voina hian LAZARA thi ISUAN akai thole thu kan zir do na ngun dewin in ngai thladon nia LAZARA te unaw kha ISUA chian thatta kan ni a afarnu kha tutenge khan china kan soi kha o mari le marthi te anni ISUAN ahmangai ema ni kha chuan unaw pa LAZARA kha adam lo tatlat maya mari le marthi chuan dua takin an en kola ma se adam lo kha azwal zela an mang ang hle maya ni LAZARA dam lo lai chuan ISUA chu khodanga a de maya mari te unaw chuan ISUA chu an ngai ema ahne na khan mi an vatir ta a lalpa ngai te I hmangai kha adam love ti in LAZARA dam lo thu kha an vashil tir ta ani LAZARA adam lo ti ISUA na lo sha chuan poi ati ema ma se an khwa bethania khan akal ngal mai lawani LAZARA dam lo kha azwal zela alo thi tamaya LAZARA adam lo ti ashiat nu khan ISUA chu ni hni lai a omna nga ya khan ala oma chumi hnu a chuan bethania kal atum ta a LAZARA athi to ti ashia a ma se kai tho turin kal atumani mari le marthi te ina avathlem chuan mitam takan lo lenga LAZARA po kha thana nili lai an lo phum to ani marthi chuan ISUA local ti ashiatin pona hmuak turin alo chhuaka ISUA hmu ve le chuan lalpa heta omni la chu kanu tra athi lo tur ati a chuan ISUA chuan a hnena chuan I unaw pa LAZARA chu a tho le ang ke hi tho le na le nun na chu kani ati a LAZARA thlan panin akal ta zelani mari te unaw chuan ISUA chu LAZARA thlana an shwaya mari te trap a hmu chuan a khongai hle maya LAZARA a hmangai ema wangin ISUA po chu a trap ve ta ani ISUA chuan a thlan chin na lung chu la son turin ati a ti chuan oring takin LAZAR lo chuak ro ati a LAZARA chu thlana changin alo chuak tamaya ti chuan atuam na puan te chu an phela hlim takin in lama an hong le ta ani mari te unaw kha an lomin ringem an lom ani ISUA chuan mithi te po akai tho thei ani ti an sha chuan an lom hle ani keini po pathian thu kan oi chuan kan thi huna vanrama a hne na om turin ISUAN min la kai tho ve don ani thuvon johana bungsom pakhat chang somni panga ISUAN a hne na ke hi tho le na le nun na chu kani ati a